ole thlir tu te chi bai vek phot ule hei tu na hianin Rsa sticker ka cha rang kha karon endik don ani kan phara hei ke po ka endik man chi a ka buai ve thi thine tuk ka ti khamo tuna po hianin naw po chungin hei video karon lak sak chewa sticker hi kha nizana Rsa Nuteii ron thon ka ti khamo hei kan belchiang ani alo moi hlom em ya I sticker me khani lo atle ser mo kho enteu moidan kho tle ser a sparkle ve kani chumo nula hautan phei chon moi don tuk phone hunga te khan han bel ulamo chuan ka soile du chu heta hianin hei jela ro sanga anita ni mo khun muem amma dress hi azai la ya I address sang angkha anda ta ni a ama po sang amel omta a chuanin ei okong te ti te omta a fu chiang te a ti te ni karon chher chhuak don chuan fu chiang te a ani le ta a chuan jel ro sanga hei smart deuh na te a pa men rem deuh na te mo tiang khan don't let me down mo hei don't let me down saka a kor ha khani karinga don't let me down mo chuan fu chiang te a o kong te don't let me down mo hun mu em atlet ser khuma aba han moi em tro indu ve em cheng som ni man chau ni hi o he cheng som ni man chawa midang te ta namal som na ini theina om chun chu he sticker pakhat I lei hian midang te I chan pui ve don te na ni chu are sakal tlangin mo he hi indu chuanin ka hena po hei lei tur oma indu chuan inron leidon ya miron shilanga mo chuan in leidu chuan number te kan in penga an thon thei chuan an thon bok cheunga tam tham te kha han order ula in venga te are sangai na tu te hna te khan cheng som ni chawa han zor te kha har samme lo nia chuan no pang te po in enge ke po he ka phone hunga ka bel don chiang khop mai ka phone hunga ka bel tur ka thlang don hei mo walalu hai ti te ni hi khui hmem sparkle atlet sep khumo walalu hai okong te walalu hai okong te mo kan kong te okong te kan ti khamo asakano em ni are sa video hi ke chu ka soi thina nui lawa ka en chua hi ala om lo ka ti hial ani chu ke ma ang in om ve teu ka ring ani are sa video a han lama a han ko tre tor to hi tan he ta ke ma aka om reng po han kan nui ver za ni kan nui za kan nui zat ni len ka min tilim ti na ni chumo lim na min siama hei wang hi ni anxiety te mi stress la tuk te mo depression ngoi te poina andam na chan chu Rsa style tu ma ti thei ve lo ang khan hlim pui Rsa ama che ama unique na mo adang lam na chung chuan bik na em chu osial tak mai pathiai na pe a khang te po kha dangin an nei ve lo o pa treng cher sang lai sang tlim thau si ang te khamo sial em mai ni chuan ka han char chuak zai ta a chuan ka nei hawa chuan fu chiang te a walalu hai don't let me down okong te walalu hai ti hau kha ka nei ni a kho in muem chuanin ke chu vo in chu tihan ka sticker ka bel a ka phone ka bel dona ka fate po hian andu em a jela ro sanga hiti ve de rang mo ka phonu po hian jela ro sanga kha anu ka mu ve chak tia mas nizan po khan ke ka fa pa te bok nen ka kal le lei thei lo mo chuan tiang kha ni kan hun man dan chu mo kan chung kwa po hian tlana em a chuan tu na hianin phone ko nunga ka fa te phone nunga ka lo bel sak don ni tu na hian hei an phone an ron la a chuan ka fanu hian a thlang don ni chu adu taka kha boite chuan hei hi ka soile du chu waterproof ve kan I hmela na kina waterproof nge proof lo te kan te sang o boite na du ber thlang do na o pakhat I phone chunga bel tur kha thlang phot do le masabera chuan mel that iti ber na kha khoi moi thlan kha ko ta hak na khamo kha thlanga he muem tle ser boite hu kho thlang ani chu kho kan bel do ni chuan mamte thlang ve ro le ka fa pa na thlang ve le nga
bụi tên anh nghe thằng đón ô chuan cái lề cái chả sắc chỗ này kha đó em hay mó cái lẩu lật lăng vai là lùa hay khu let's xếp mấy vai là lùa hay tôi ăn lẩu bê lăng ăn phô nạ khan lộc tại hiền ăn phô nạ ăn bê xếp đòn này chứ mò thì theo em bụi tê thiếm lệ nghe nghe bụi tê hi chuan em tị đây mam tê tị thế đó nè cái gì đây rồi xí tôi nãy bụi tê nó phô nạ lẩu bê lăng alu hồi đòn hát alai khăn bụi tê mi đi là khăn lục đều khăn nghẹt reo sticker khu bắn thay lúc tục bel tật nạp mấy mam tên là bel yang tôi nè ăn phân cho em wow let's xếp ôi cái đủ lết thì bụi tin bạn ní bel đủ mà azavai nè azavai chân tầm lúc tục khá linh là bằng bụi tê không nghĩ bel liang đã khăn mà bel lẹ rồi đấy pakada bel le dan boi te na du thol to ka tuna boi ten pakada lo bel le anga chuan waterproof nge proof lo kan ti ang nakina water hi approve len ka sha mam ten tuna lo ti hu don tui no lo la boi te kha khan mo no tui ne lo la ro tuna wat tui akal tlang lo kan test le do na ko ban perfect he chu học thầy này nghe chuan bụi tiền tuy rồi là chuan tại hiện thạc luôn nè thà nghe quality thà đâu khóc mẹ hay sticker mấy nị rất lâu lom khóc mấy chêng sầm nị lấy cái hệ tiếng sticker lấy hi har reo nha tàu lâu rồi ai cái tiếng giọt chu chết thêm hộ khan hộ chu hộ đó na chết ngal mấy thêm thì ăn kha hắn test để lấy nung lam ama thalang lam kha pil them he water resistant ni velat athalu tu khe hu tlang thei lo kha kan proof thlap ani chu tuya kan cha chelo tro bite chon boite na pahni na lo bel le do na ngilin bel ro bite du tho em boite khamo pahni thlap a bele pathum mi bel don ôi bel phật mấy rồi lên bắt thua mà bel đó na bởi tay khăn man tay ăn khô tôi dạ ngắt ngắt ta chuan anh thì lại thấy là bởi tay khô chế hụt thấy mẹ rồi vắt trở về rồi anh xem thêm lẽ mi tiếng sầm nè sticker chalot tục kan ngày sàn mình tìm to sticker hẳn lấy khát chuột na lâu reng mấy tóc mấy này hay cái này bộ kan đủ bel anh thì mấy thì bel Rsa ka mu do na ti ni chu Rsa kan lo en ro boi tin hi I thalak a phone a bel twar mai khu wow bel le ta em moi ban bel thiam khoi mo anh in sa ka lo char chin phụ chiang te nói khai chị anh in sa boi te char de le ring de win phụ chiang te le phụ chiang te thâu nín mà con te mi nói bel kha don't let me down mà an van han bel thiam tak em hey tuya po hu thei lo ti kha in lo thadon nya in order du chuan in lo soi sup don nya number ka lo dang order thei number mo description a khan midang te ta na in luan chwa ve thei na chu Rsa sticker in lo le te khan hi midang te tran puina na man tur ni chu hemi siam na in lei na kha chung te chu kan ron sei langa nga afa nuam em zon em chu sticker an phone a khat tur don ni chu anu phone a han lo bel ve ta cheu yes miss nakina an bel ang tuna chang kala video shi ala bel thei tlat lawa kina kan bel ri ang ti da ka sia tin imo chuan ka du tak ka thlang do na kong te nge ka thananga don't let me down nge fu chuang te hi ka thanang fu chiang te hi ka thlang meng muya pet fan lai hi kan thlang nge fu chiang te ka thlang ni chu hei kan bel veng ka phone ka du tak hi ka phone bel sak phone
tên đầu bel đó bộ chiang tê cả thằng ngang như lên bel ở bên
lunglei sai kuti hola zaina ania hei himo zaina sang sang collection karon da le a zai tha em veka la sofa sa a ngai nom em a hot asa a ngai nom le em a chu chu karon da le ni